Lara chu PETU HNênah Piallei Leia siam Leia tur sakruang Thihna nunrawng kutvawtin naman hunin Piallei zalhin turah Thawhlehna ni ropuiah Thawhlehna kan Lalpa rorêlna ni turah Hmachhawn tûrin unau kan Inpeih ngûrchawi cheng tûrin Inpeih kan Inpeih tawih PETU Leia THLARAU CHU PETU HNênah Thihna tawh kan hunin kan Phuahtu hunin THLARAU CHU HNênah kan Lalpa rorêlna ni turah Hmachhawn tûrin unau kan Inpeih ngûrchawi cheng tûrin Inpeih kan Inpeih tawih PETU Leia THLARAU CHU PETU HNênah Thihna tawh kan hunin kan Phuahtu siam tôi kê yang tôi thấy lo lúa hết lâu vàng Lei Eden đang làm hunin THLARAU CHU Lal Isua Krista lokale Hmachhawn kana muhil pa kay tawh nam plan te kau kil apa alor kamang Lei Eden salem turah kan cheng THLARAU CHU HNênah Leia siam Leia tur sakruang Thihna nunrawng kutvawtin naman hunin Piallei thima zalhin turah Thawhlehna ni ropuiah Lalpa rorêlna ni thleng turah Hmachhawn tûrin unau kan Inpeih ngûrchawi cheng tûrin Inpeih kan Inpeih PETU Leia THLARAU CHU PETU HNênah Thihna tawh kan hunin kan Phuahtu Isayan patyan ram alua tôi thấy lâu alua hết lâu vang Lei Eden đang làm hunin THLARAU CHU HNênah tôi thấy lâu alua hết lâu vang Lei Eden đang làm
kay tawh